Zolu tile deng surinu puk huai deng surinu puk hi serchip ko hlui sailo lal beng khoi hun laya an khuwa khania tlak lam hnuai loka om ania thlang loka chuan paite tui khur an ti chu om boka chuti lai chuan khodai lok ani nge ngeya beng khoi hun lai tang toin he puk le tui khur hian an mingai an laputangar marani he puk hi lian lo tak ania lungpui lian deuh ten an siam mai ania puk rem lo tak niin hat en thuak chuan puk ani ti pok a hriat awm lo ve ma se he puk te takte hian huai nei niin an soi thin tlat maya an hnu ze la phei chuan deng surinu tharau chuan puk hi chen chil zui tan in an ngaia deng surinu puk ti in an soi zui ta hial ani kumsang khazire somsari pakhat malam to po he puk hian huai nei to niin an soya he thil thleng hi kumsang khazire somsari pakhat le sari ni lai vel ni in alang he puk huai hi an khopasal tha kap vel anu pui sikla le chuan azol tatlat maya kap vel chuan dan tumin thei top chuama se omzia anei thei si lawa lal hna te po athen hial ani chu huai hna chun voi tam tak anin thoya siklal tharau chu an dil tlut thina omzia reng om thei chuang lawa a khotlang chuan an mang an pui to ani kap vel chu pasal tha huai sen le ral sha tak ni ma se anu pui om dan chuan athinuam loin a boi ve hle maya an fanu nei chun deng sur chu nu telwa en kol chu zuam lo ani an fanu chu angai tu hle ani siklali chu ache boro tel maya thei to pina pasal ka vel chuan dan tum thin ma sela dan hlei theile dan sen po ani lo an ni tur chuan ka vel chuan anu pui chu ata zalen ta zoka siklali chu puka chuan a chhun zanin akal ta tluta a hnuah phei chuan a ria chil ta nge ani puka chuan om ta chata ko ho an tumpoin a du tlat lo mai sia puka chuan cho an petar ngot mai thin ani tu khat chu siklali pasal kap vel chu in ngai tu har thut ni om takin do thlenga tang chuan tho thuta a kol nam le silai chu ala loka anu puyom na puk lam chu apan tangut maya en thil tak tiang mo tin a hmu piang chuan an thlir zui vung hloma kap vel an puk a thlen thlak chuan anu pui chu chau mel takin lungbang heng chuan alo mu hil bora a mel chu adol dangin a cher hle maya an chopek thinte chu a ei mumal ngai lawang ti arin riat thei mai ani amit chu aval kual ruya amit khurte chu atlakuk to a samte chu a bor chorin ama chu a bal mel em mai boka kap vela chuan anu pui po chu kai har masa chuang lo chuan chu puk huai chu a chau ta chiama a tong vak renga silai te chu alon le un thina a kol nam te chu vilik puakin ring takina aw lung renga beng cheng chitin siama chau chikima chowin a en hrau sa a aw vak nuwa po chuan a re vung mai sia anu puila chu chet po ala che ei chuang lawa kap vela chuan a thin rim na chu a bun ruak ta deuh nge a thil ti chu ban sanin anu pui chu a kau ta lo zoka ma se anu pui chuan a chang mi lova ring deuh zokin a han ko non le a anu pui chuan a chan tak mai silova awang chuan ka vel chu ngai thalo taka anu pui soi har tuma a han khoi chuan a phudeu zoka anu pui pangti chu alo vat thlur to maya pasal thani ma se a tim ru deuh sung hial ani anu pui chuan na reng anei to lowa alo thireng to ani ti a hriat chuan midang te pun turin man mo takin kholama atlan kir ta ngal ani deng surinu ti nu atang chuan he puk hi a hrang sa zual hle a thom maksak tak le ti bayom pui te an hriat fo thin baka he puk nuai loka om paite tui khur choi tura kalte chu a vom tu mu turom silavin helai puk atang hian lung thilin a vom fo thina komi te chuan an hlau thei hle a he tui khur po hi rei tak an choi lo pha hial ani hun engemaw chen paite tui khur chu tlan lawa anom hnuah chuan an tlan le ta thowa a chan po thalwa ek chara tak chuan
an tlan del lo thei lo ani deuh bera tuia har sa em thina an tui khur te zinga chuan he paita tui khur hi an ha thaber ani loi si ani dal beng khoya pasal tha ten an salman sap no pang zo lu ti aman tu choman akol lai khan zo lu ti pokhan he paita tui khur hi a choi na save thin hle ani tu khat chu zo lu ti le a thian te ho chu tui choi turin paita tui khur lam panin anin zui koi thladam dama an hlim tlang in an ridar dar renga deng surin upuk zon an thlen ero chuan an ngoi thiap maya an hlau ril ruk ang nge in puk atang chuan lung thilin aron vom le to ur maya chu vele thilom zia lo hreto zolu ti thian te chu bakleng in an tlan se zo ta vek maya zolu ti chuan alo hlau ve I kho lo maya puk lam chu pan chho ta chet maya ama le a thian te ho lo vom ngot tu chu tunge ani riat chian atum ru hle ani a han thlen chuan tuma a mulova puka te chuan lutin tunge ron vom ti teina aw lo maya ma se then ne ang mai in a re zui vong mai sia beidong tak chun tui khurlam chu apan le ta zoka he puka ram khoi cheng te hian zolu ti chuan hlau hle ni tur ani hem hinu atang hi chuan an re zui ta vonga tuma anti thain anti boy zui le tangai lo ani pathian ha tho ni nge in alang kum sang hi som pakhat khan pusi kap thianga mithlem veng aizol chuan he deng surin lu pukhi Mizorama ram khoi te no chu masak berna mun ani ti in the Bible Society of India life member ani tir nge ani he certificate a hian Merwin Chisterin ram khoi te no chuana deng surin lu puk ser chip life ani ti in June ni ko sang ni le som pakhat khan zialu ani thubel pai te kan ti hir sathiam lo in lo om takin helai ram ngo le helai ti khur soinan bi khian pai te kan ti thina pai te hi chu pai te kan la ti vereng ani